atia Luozeng atluk nu khan Luozeng chu zel chunga chuan an lo nuk lut le towa zelveng tu khanin Luozeng chu mitrang kai lo mi bol lo mai ani kha hi alo ti a achan pa khanin Luozeng chu alo muin alo ngai to le atan pui pa chuanin leo pen ren laka chet hero atuma aphu to ka mu ani kha alo ti a ma se pakhat jok chuanin min chan nan ati mai chau alom hi alo ti chu mai ba ka engtin nge kha tiang khan I tong theia hi alo ti a ani nen chuan te khin thei po in ni lo hi alo ti pakhat jok chuanin keini angsal mai mai tan engma ti thei om lo chu lo ti in damrei ila du chuan atuk in beina muala chuan ama ading to lo tur chuan alo ti zelveng tu kha lo langin Luozeng chu hemun hi I omna mun atan chuan a tha ti in zel chu alo kal khum hia tuna Luozeng an da na mun hi ama chuanin in cultivate nan mun poimo tak ani thina ma se in remna hmuna an lo mang to hi alo ni a Luozeng chuanin a hliam chu lo silpa chuanin engtin nge leo parent khan heaven and arpil elexar mang khan big bond refinement na alo kai thei hi alo ti a an master nge chu thatin amun an lua saka chu du tok mai lo chuanin divine elexar an lak sak pokamo hi alo ti a an lot len khu chemai tur chu poi ative hle ani anuwa law and heaven book chu muin hele khabu hi thale ma se engma tangkai na anei lo ti in alo seya apa ne na chuanin kapa mi ne na that chua tura min ti ti kha engma omzia om lo hi alo ti khami te thu kha oi lo la chuan tiang hi kan thleng lo tur chu mai ba ka I unau pa ko da pon I thil lawang hi ti in le khabu kha halral mai chu atum Luozeng chuanin apa chu ngai tu in hel le khabu hi ne reng po atul to lawe chu ti in he khovel nun rong na le duam na khovela hian ti in ring tak tak chuan anuya le khabu kha a hal rang hal zui bok ani chuti lai chuan a le khabu hal atang khan le khabu a thumal te kha lo thlokin Luozeng taksa a chuan an lo bet chu thil awang chuan thil eng tak chu lo omin tangveng tu khan alo mu chuan en fia tur chuan alo kalwat Luozeng kha chu thil awang chuan na chu ti hle in an phuar na po kha alo chenghal veka tangveng tu po kha chu mi force awang chuan na takin a in hliam chu thil chak tak awang chuan Luozeng po kha ni kho se lo chuan an hnuai tu ya chuan atla zui nga la anuwa Luozeng Sea of Consciousness si lo langin nine dragon cauldron na chuan atla zui nga Luozeng chu cauldron chunga chuan lo har chuakin a omna mun chu a hre thiam lo le chuti lai tak chuan fireball hian adeng zui nga la chumi awang chuan ataksa chu mei hian alo tuam veka giant lian tak mai hi alo lang hal zat boka spirit giant chuanin atubo lian tak chuanin Luozeng chu alo hem thanghal wangwang chuta noi lampang atang chuanin hamar lian tak mai hianin alo hem chho le zui ngal zat boka spirit giant chuanin lo soi fe in tuna anti make hi supreme refinement technique ni in refinement technique chak tak ani thu hi alo soi zia Luozeng taksa chu anep ep awang chuan ti chakanga hi alo ti chuan he te si ipatlang the chuanin primordial spiritual treasure inei theang hi lo ti zui ngal zat boka chuta giant spirit chuanin Luozeng chu ahamar lian tak chuanin lung lian tak chu aden chil pop mai chu chuan pok lian tak hi asiam zui ngal boka chutia leilam panga atla chu spirit giant panhi chuanin thir lian tak mai hianin an lo chil nan le zui zat boka Luozeng kha mundang fill of the void anti ya chon allo phara apa chu a muzing hal zat boka apa chuanin Luozeng ka thil hril che kha electra rengem hi alo ti Luozeng chuanin hian ermo ti in ala zon mu lo thu hi alo soya
apa chuanin Luozeng bula chuanin anau zong muvat tur chuanin lo ti a adam chung chuanin beiseina nei reng tur chuan ti in athamral zui ta ani chumi awang chuan Luozeng chu emotion hle in amita chuan azure dragon mithi alo lang hal boka chuta amma a anchil na kha lo eng chuakin Luozeng chuanin yan er ka chan ma lo chuanin khathi thei lawang ti in a thei top chuan alo beilet anau fish jet pendant apek lai te chu ngai to in achak na zong zong mang chuanin alo beileta chu chuan pol lian tak chu asiam zuing hal chuta spirit giant khanin hammer chuanin lo thudlet chor chu atuma mase Luozeng chuanin akut khin khadlek chuanin lo dangin awan move lek chuanin athang hal pop mai ani spirit giant dang hianin lo thudlet chu atuma mase Luozeng chuanin chu lo bumin spirit giant chal chu kodok khop chuanin alo nek saka anuwa dragon cauldron kha lo langin Luozeng kha alo chuaka chu dragon khan lo muin dol hi alo tuma mase Luozeng chuan lo bumin a chuak thei shram ani Luozeng kha chawmel tak chuanin chuata chuan tluin a fish jet pendant kha a thlauzing hal bok zelveng tu khanin Luozeng apa anau tuna Leo clan master nita bula chuan hlawmel tak chuan zel chunga thil thleng chu alo report meka mundang hi lo langin Zealandan anti hi alo longa Zealandan chuanin Leotlen salho hi an chaklo lutuk hi ti in an sol chu alo hip meka Zealandan chuanin body perfect tak kamamo ni hi ti in kut chu alo langhal zat bok